Lalpa ah i awm ang u. Ziaktu Sangte Ronald. Johana bung 15 chang nga leh chang ruk. Kei grape chu ka ni. Nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Tu pawh keimah a awm reng lo chu peng anga paih chhuahin an awm thin. Peng paih chu a vuai a, an fawm a, meiah an paih a, a kang thin. Kan kianga awm ve reng tura kan ngaih leh kan duh pawh ni mah se, khawvel hi kan cham hlenna tur a nih tlat loh avang leh thi thei taksa chuan kan la awm tlat avang hian rin loh leh beisei loh deuhin kan inkalsan leh thin a nih hi. Kan chhung leh thian ten min boral san ang bawk hian keimahni ngei pawh hi kal hun kan la nei ang. Kan thlarau erawh thi tawh lovin chatuanin a nung tawh thung ang. Nung reng sia chatuan hremna a paih an awm ang. Chutiang bawkin hlim tawp awm tawh lohna rama chatuana nung tura kal kan awm bawk ang. Sual avang khan nunna a kal theihna kan nei tawh lo a lo ni thin. Thih hma bak chauh kan ni a, beiseina chhete pawh han beisei tur kan nei tawh miah lo a ni thin. Hma bak thim taka awm chatuana hrem mai tur te chu Pathian chuan a khawngaihnain min rawn chhandam ta a, Krista chu kan thiam channa a lo ni ta a ni. Kan sual man bat min tlak sakin Krista Isua ah chuan nunna kan lo nei tawh. Mi sual leh hmelma lo ni tawh chu ama lama kan felna leh thianghlimna, thiam channa lo ni turin Pathian chuan a fapa nunna hial a rawn hlan a. Kraws-a a thihna leh thawh lehna ah chuan kan sualte chu thi ve tawhin thil siam thar kan lo ni ta a. Lal Isua Krista chu Pa hmaa kan tlinna a ni. Chuvang chuan Krista a awm chuan nunna a nei tawhin awm lo chuan nunna a nei lo a ni. Kan ti awm miah lova, min hmangaih em avanga a khawngaihna a min rawn chhandamna pawh ring lova suala kan awm tlat a nih chuan peih leh hman changa amah koh emaw thil tha a kan ngaih tih ve leh mai thin hian awmzia engmah a nei lovang. Krista ah lo chuan Pa Pathian hi koh ei theih a ni lo. Misual tawngtaina a ngaithla lo tih kan hria a ni. Mahse, inchhira a lam pantute erawh a lawmna ber an ni si. Krista a kan awm reng hi a tul a ni. Amah kan rinna lo chuan engmah tih theih kan nei si lo. Ti ve viauin inhre thin mah ila, Mathaia bung sarih chang 21 a kan hmuh angin, Lalpa, Lalpa, mitina zawng chu van ramah an lut lovang a, ka Pa vana mi duh zawng titute erawh chu an lut ang, tih ziak anga Krista a awm lo, thlarau leh tih takzeta biakna tel lo, a Fapa Isua ring lo dinhmun a ni dawn a, thiam loh changin kan awm mai dawn a ni. Kan felna leh theihna hmang hian Pathian hmaah inlan thei kan awm lo. Krista chauh hi kawng awm chhun a ni. Chuvangin, Pathian duhzawng kan tih theihna, rah chhuah nun kan neih theihna hi kan Lalpa Krista Isua rinna chauh hi niin Pathian leh mihring inkara palai awm chhun pawh a ni. Krista-ah awmin sual hian intibawlhhlawh tawh lovang u. Amah a lo lan hunah pawh ringlo mite hlau leh khura an awm laiin thlamuang tak leh lawmna men lova lawmin kan lo hmuak thei dawn a ni. Chumi rawn thleng tur chuan rei hi a rial tawhin a rinawm loh. Krista-ah awmin inring rengin i lo awm ang u. Johana bung 14 chang ruk. Isuan a chhang a, Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo. Lalpan malsawm cheu rawh se.